hello Voin hi January ni som pan ni sang ni som ni pali ni voin hian hei Triumph Mizoram lam chu kum thara meeting ma saber nei turin bongko na mana motor sa kan how to pa ber pumari na tora kal le do ni kumin chu activities nei nem kan tum khop via chung vel ta chu kan rail do ni Triumph Club Triumph bike te po nei tharte anom vezela engting etel theidan guidelines sang te ti chuate kan dua chung vel ta chu kan rail do ni hian dar thuma ti ni hei dar thum chu ni to amaro chu hei kama hian no pangnen no pangnen chuan no pang siam chung nen an pakhat siam ngai bok pakhat thlem ngai bok trap thlem ngai bok kan boi ve thin lutuka thleng man don talo ni dar thuma chuan enga po ni se midang tan po ma de mai thea voin chu office te sarkar chona ni lem lova chu man chon tlem in dar thum chu ma de wa enga po chu ni se timing chu eng po ni se voin hian thil ro pui tak te kan rail chuak mai theya tin charity chungchang te po hi soi kan tum chan chu charity ti hian kum to pa chi hian tamzo hi chon charity ride te kan nei thina bike club dang ho te po hian eng chu wang chuan kum tira te kum lai hola te charity hi rot kan tumani chung te po chu agenda te jinga mi pakhat ani nge yang ni ngai turani right satlia chak deuh atlan chak satlia wanga club te hi din an ni lova tin ke ni club ngat phei chu hanin bung fu chi kha kan om lem lova ke ni chu right with a purpose ting deuh chi khang kan kalani kan shiat venga ya chu wang chuan tam theyang ber mi te pui kha kan tumani tin milo fin chhola comment section lama te po enge niang charity ringot lo deuh te enge niang event chu ting te chu hoi khutula te po ti ulak mo khating kham engmo biking community changa in lo bei se yang te po ha mai the chung te po chu comment section lama han ron soi ula thil tam tak hi ti chak oma ti vek theilo amaro chu ke ni chu ta deuh right satlia tlan chak fu lam ni lovim engmo contribution society ta na contribution nei kan duwa chung vel ta chu voin hian kan rail do na ni club t-shirt te kan siama sticker te kan siama bike club chuan Mizoram chuan active verpol ni chho kan tuma kan ni thenge mole member hi kan thanem lutuk lova chu ti chung chuan ani pe ma member puite nuam viau do na ni activities nei ve shim hen mi hi ati phur ve a he kaushan ate po ni thala yang ate po activities asira in khom thin te po kanom thin chan hi chu program hian mi hi pani thu so in khom satli ai chuan enge ni yang joint fellowship hanti te enge ni yang variety program hanti san te chuan kan thanem them hi chu wang chuan activities hi kan ngai to chuat hi mangai ni boring lo midang te tana fuina thil tha midang influence na ni thei box si kha kan ngai to chuat hiam ai do ni chung vel zu voin kan soi do na kina video dang te kan si manga milo thlir sakzel don ya bongkon ka thleng theya vishala chung te kan drop phota meeting kan nei lai milong hak do ni a chak lok hin to kan meeting a tur chu Mahindra showroom a hian hi la hian ni kan tlan chho mai thina voin po hi tlan chho mai thei ringila khaya kan voin su te uwe hei le midang pong kal ve chian hi pu election in ka she hi
mi dang vak an la kal lo ni voin chu hei ni in chung lampanga hian Mahindra hian staff te noma ni ho hi nge niang loan vel boi pui tu ning ka hria bak chun ki dang aron ti le don ye tlai deuh to a se tlai chelong hi sales manager hi ni dealer principal a hian hei hello vek to lo an muchak si hei pu James a hei pupuya ni Vaikar ai man ACM pu de ni pu Marina tiang vel chu ni Marina hey trial meeting kan zoa Marina Petrin he dealer principal pu de ni thì hiện bên meeting gần sau gắn rồi activity sắp cuối sầu biếu đó nè YouTube là bài lâu sáng lẽ right cái này sầu này đó nè hay Pumarina đồ Mahindra hiện có sáng sáng private đã khẩn chi thế hay mình commercial xung đột là khẩn chi cho làm ăn teo mà là hiện loan tên hay Mahindra Finance teo mà là thì industry thế thôi mà là hiện là các thấy nè lâu đồ chuyển đó nè Oleh meeting kan sawa holeng hal do ni hei trai daranga le minute khatania vot rem to hla ni oro va boi thla ve la hi oleh thawat thla theya man tang deuh hleka ai pek na mi hin in pek na ro pui thin hle mai kha an meeting a piang la hian puber la KFC show zia mai ma se ke hi arsa ke lo wa ka ingai lo wa KFC ka la ei mi lo ni tiang vel chu ni a chuan chung ten min kha ka man mo deuh box sia a fries te hi chu hanai tel ve hi tha tui ka tia french fries alu kan la om chu thavi wa ma ro chu he la hian solai de wa song ka fa ten min ngak sia rolling ko ho ve thei don talawani thian te rolling ko ho ve thei ka ho man ve don talawani lo man mo deuh hlek ngai ni pheyanga vishal lampang hi aizol traffic la mulo tan hei hi ni top mai ni aizol traffic chu tik lai mai po hian tang hi ni top mai a school pui ko na changa bong kon thlen phei chung a rei thin khop mai peak hour lai phei chuan dark car te sen dark car khat te lai motor phei chuang kalangai thina kho kara tlani lang chuan kho tam tak thlen theina tur hi ni thina traffic jam ti re chungchang hi sarkar piang hen an soya ma se ahar sa ni ahar san na chan zin tlan chok te pon tian label zela kong sira kong atea park zel boxia hei vairama kalte point enge niang din hi chu om nge ve thowa amaro chu green light aron enga tan le zur mea ron sena an dinga tiang vel khane enge niang plan city ne chin ang theilova enia chon kong ate sia hei bus te ani ta chon bus te an han dina emo taxi te emo private motor te pon en chu kong sira han din thut mai hian midang tan hel angai thina chu chuan phuna pai thin thrim shima pakhatina muang changa hel chung khan midang tang khan enge niang lo ngaya chu tiang te chu ne to pa chona ho thei lu tuk anti traffic jam in tran na hi amar chu khang te khan atira ho teng alang khan to pa chon traffic jam thui de wa CM3 na he aya plan tra tin traffic te post strict deuh ta se heng hetiang kong sira da tam lutuk te hi dire thei seng chuan tuna hi chona zia deuh karing traffic jam hi chu chuan helai hian no te kan lamanga chuan kan ho don ni ne ta som to e
กันดูแหละก็ฝาไปไม่ลงห้ากรุรานต่อไหมถ้ากันกลัวละง้าขี้ปอตัวน่าเฮียนจัลตังลำปางอันตันโซฟาขวดทิมตัวฝีวักตัวลงวิดีโอมารอจูกันพลักตุ่มนะโมเสด็จแต่จูสวยหลังเวทไอละจอยมิโซรัมกันดินชันจุงมีดังเตตานะนี่พอดไหมนี่เนี่ยชัดตันจวนอินตุยนัยนันฟังอารมณ์เตียงอ่อนนี่แรงโปฮีโปลชิมฮี Human Association academic ได้เป็นส่วนโปฮี common interest กันในฟังอินตุยนัยนังกันในฟังอดินเวกันนี่ตุยนัยนังกันในเวกฟุตบอลแต่พอฟุตบอลอันตุยฟังอินอันดินาสิไลลมแต่พอสิไลอันตุยฟังอินแต่ละแบดมินตันเคลเขาพอแบดมินตันอันตุยฟังอินโปอันดินานี่นี่ทริอัมคลับแต่พอทริอัมมิโซรัมแต่พอทริอัมไบค์ในฟังโปดินคานีไบค์กินังในฟังไบค์กินังนี่ลวินไบค์คอมพานีขัดในฟังดินันนี่สุดท้ายชวนโปลหันดินสัตว์เลี้ยงก็ไม่เห็นหอยซองกันในเราชวนโปลฮีอาการไรไทยแล้วนี่จู่ให้ academic เด้อชวน movement อังเต association อังเตนกันคอยช่วยนะแค่มานี่ subject อะไรชวนอันสิร์ตีร์เบรันนี่เองก็มอง goal กันในเราชวน target กันในเราชวน Paul hier viral mai ni chulai a chong ke ni triumph Mizoram kan Paul target bera chu midang te tan midang te khai chu midang te pui ni deuh top mai ni chu mi phena chuan in ti hlim nan nge niang right te kan nei ve do ni ti na ni chu midang te pui pa in kan right ve thin do ni a hei Republic Day kan pha loka kan thleng do na hei te po hi plan eng mo kan nei to a soi vek lem lo te po mangaมีดังเตะจันปุยป้าไรชัวเตะค่ะกันในโดนะจู่มีจินจู่นี่เซอินโหลดสางเลยเฟกโดนี่next video ดดเลยชวน walk around อินโหล request นั้นสัตว์ลุตุกไบค์ walk around เตะค่ะในไทยตัวไรง่ายละมาเราจะเมมเบอร์กันกัลชัดง่ายโดนะอินหมู่จ้าแกเมม rocket 3เตะ speed twin เตะ street twin เตะที่trident 660เตะเขาเตะโปค่ะกันนน walk around นั่งที่ short ride reviewเตะโปอันพัลชวนพัลโลจู่เราว่ามาเราจู่มีไบค์หันคอยให้เอ็นทัชชุนมาไบค์มันโตเต็งัดไปจู่ลายชวนอันคอยอันพัลพอดชวน short ride video เตwalk around เตการันละเซียมโดนนี่อับผูรมเฉาเซละมีปุ้ยลิงตักอมโคมันนี่พวกเขาฟังเองพอละแต่ละหน่วยไม่อันเรื่องรู้ซาว่าเฉียนทาร์เตนเอ็นที่เห็นเฉียนทาร์เตกันเสียมาตุยน่าอินังฟังเองเฮ้ยพอให้กับพูดเรียวันนี้ไรวิดีโอตั้มซอกแต่พอรอนเสียมก็ดูเฮ้ยก็ลุงเลยไรนะให้มีสปีด400เห็นลุงเลยแต่พอกับกันเนี่ยวิดีโอเราฟูเราฟ้าอัพโหลดซีนี่เราฟ้าติงคันวิดีโอเชิงขัดเตะวล็อกไปรอนเสียมเซลโดนอินเชียนเตะพอเราชิลตารุละกิจูสุ่มหูนาตานาติเฟกันนี่เราเทียนซาระนาโถดังในแต่กันเนี่ยให้มีไอซอนนาตานเตะสุ่มหูนาตานะให้วิดีโอเตะวล็อกเสียมชินกันเรามาเราจูยังไงใน education เตะทิลตีเผาลันเตะขัดยังเวลฟังคันทิลตีนั่นเตะกัน activities เตะดาชัดนานั่นยังจู YouTube พี่กับฟังแฟนนี่ให้มีมอเตอร์วล็อกงัดไปให้จูอันนู้นก็ที่เวชิมาให้กับเอ็นนัสซาวล็อกที่ adventure vlog ที่เตะมีช่างอิจิบูตส์เตะทีนนี่จะว่าพวกให้กับเอ็นเวกันเนี่ยอินเชียดลาร์โฮส่งลอสนำเตะปีรัลเตะinfo bikes crazy biker ที่เวลขัดยังซีเอ็มเอสรัลเตะที่ได้ก่อนเอ็นเวกันนี่มึงต้องขัดที่ทรีนะ vlog ที่มีที่ด้านนั้นวิดีโอรันอัพโหลดไว้ไหมครับกันนี้มาเราจู่มีเพจนะชวนที่แหล่งว่า education ชาแต่ที่มีแต่ละเชียงไงเราแต่พอสวยแต่ลันตีร์แต่กันตุ้มชินโดนี่มีดังแต่ปุยเฮเทียนมินเสียมชันแต่พอนี่น่าสร้างตัดแต่กันทอกเช่นนี้ซุ่มโดนน่าเลียนตักแต่กันเนี่ยมาเสกันกลมรูนไม่ฮิชวนเทียนพอให้มีมันสมแรงดูไงว่าที่ให้กันไงตัวชีนะอุ้ยกลมเลยลุตุกแต่มานี่ตาน
mi dang te tan chun selomani tan po ui kom le lutuk hei kan Indian pui in khol reng mai fanu ten neya nakina an thuam chom turan dauri turatana loin kholok angte nun ang chi hi anun ha damani lawani chuwang chuan khatiang ang kha chu ke ka support ngai lawa kan thot chom milin kan nung turania amaro chu in ren le lutuk ang chi ang kha chu nun an nuam chuang lo ni he khovel anh kan voi khat ba kan dam don lawa kan dam chung toi te hi chu asual zong ni lo enjoy ve hi chungai ka ti ve thina ni mi motor man to te mangine mo bike man to mangine mo ile lo thatak tak mang ten dam chung toi te enge mo enjoy te an tum thina chung te chu ka soi sel ngai lowa motor a lei ve ringot mai a to lei ve ringot mai avan tru lo taka thlen chin ai nang vek si motor man tlom len te po kan ti me thema ro chumin anun ti nom zual na adam chung toi te khatianga lo le ani kha chon a lei zo ani ei ruk na te mo sum thiang hlim lo a lei te ni lo a tho chua liu lewa a tho hara a le ani chuan lompui mai turani a chan chu ani na taka chuan bong ko na tanga sikul bi kon kalte po hi motor trong lutuk ritru chu ai chuan Mercedes a kalte chu anuam dei zok don ni chu wangin midang te hriat thiam na ne na changkang taka khovel hi kan thlir ve ngai to ni liberal le lutuk kha katina ni chuang lowa amaro chu kan conservative le lutuk chuan keimani hi kan hreu mang achang chuang keimani kan ni ti hreum thin chan hi kan ngai tu na kan helo wang te midang ne na kan in te fo thin wang te le kan nun da nang che midang nun tir kan tum thin wang te hi ni hei hi kan ril ru hreum thin na ni kan thian ten enge mon nei velo wang in nei se kan du wang ten ril ru ha nei zo lo wa nei tu lo an ti te pon ni the chu wang chuan mani hin care masak ber tu mani hin ngai tu masak ber tu na ni chuan right lam kan soi leang mani kan right video siam kha chin mount an hiam deuh hleka ka sherenga hei tuan son tlem in ron sang ta dewa hei hi helmet le ka chin mount ta in mil chi lo wang te pon ni a pakhata chuan khan siam danglam le ta dewa ti hi chuan hei a en tlak to tura ka nga ya kan soi du ber zo ka chu mani kan right video response tra ema min kalau en che kan thian te po kalau muwa ke ngei te po kalau muwa in thil ti kha tha kan ti khop mai bike nei satli ho hin tlan vak vak ke mo kan tia ti khan thil thain lo ti renga ni mo ten tia feedback tra ema ya alo mo mani chu wang chuan chun zom sel kan tu ma thalam hi chu chun zom sel mai tur ani tu na po hei company lian lutuk kan la soi lo wanga khovela bike company bike ta kan ti lir thei company lian lutuk multinational corporation MNC lian mai pakhatin tuna hian Triumph Mizoram hi min sponsor te anon deal zo ka in right kan lo point hilti kha tha kan ti a chuwang chuan kan lo sponsor chak chu ti te kha aron lu tani kan lom mai a sponsor theyang enge niang engtin nge kan kal selang chu kan shelowa ha chu ho tu te thian te ne na kan la rel tlan turania alom to shimani min kan activities te non huwa chu ta chong ke ni hian atam theyang ber Mizoram a hian har satna te hi umbo kan tum do ni kan umbo thei do mi lo har satna le re theina sim chu khovelom chung chu om reng don amai ro chu mi te chuan cham te an kan phal lo wanga har sale lutuk le re theina wanga an thi hi kan rem ti don lo ani ke yang ai dana chuan home te le har sa zual chung ko te po kan puinga tin dam lo pui om renga chung te po chu kan la soi kai sel anga cancer te Mizoram ma chung cancer thathem ma har sa tak cancer inang kol na nei to lo te thang te kha kan shereng ani theitop kan chua sel don poisa te po kan tho khom selang tin nakina te chuan kan right hunami kan pui huna ka lo tho venge ti du te po kha kan la om nge nga chu tiang tan te po chuan nakina chuan hun te po kan la hong mai the ani tiang khan midang te tan feka luan chua tuma midang te tan right tum kan ni wang khan kong ain hon zel be seila tin hei keman u ngai po hi kal thalo wangin a borala covid wanga boral kha chu ni ma se covid wanga boral kha kal that lo sa wanga ni dialysis kal thua rang ngai ni dialysis man te to mai a har sa thina ni dialysis ti hlei thelo dam lo tam tak te po hi
an oma lo en tu zinga te po hen om karing chung te tan te po chon luan chua kan la cha kan ni ma kan la ze langa hei kalau dream thrina nia kai po in eng ti kong zong tal hi chuan society tan hian tangkai veil o ti hi ka ngai tu thrina nia ni e na te kan thoka eizon na te kan neya lo te kan neya hei hi chu chung ko tan le mani tan kan mang na sa ni tin pathian ram te kan thowa chu pathian ne na kan duties so pakhat kan pek thin khan ta hemi pi lama hian engting nge society tan ka tangkai thiang ti hi ngai tu thei vakilang chuan kan rama sum dong te le tha thok sim hian re theina hi chu le har san na te tam tak hi chu kan sut kian thei hi kan ring ani mi chen khat ni tin ang tiklai po KFC nei theilain chen khat chuan chaman omani choi tu nei lo omani ti hi kan thria tanga ya tim nun trisel lime me jima kan workout line mi chen khat chu in en kol na tur nei lovim dam doina trap ten oma ka mu fo ni ke pon kan experience sem to chu wang chuan he kan ngai tu chian anga ya ni kan ram hi ram hausa chu ni mi alowa ma ro chu central in min chom thave ni kan paisa ron sarkar na thok lo aron lu ta market an mang chuaka chu chuan paisa leng vela ti tama tiang ko sha te lu le tiang kham ko sha na thok te missionary te sang ten lo ten lo nei ve pha chuan chuan heta paisa ron lu thi atam ve thowa kha kan circulate fu phot chuan kan tran rual tlan chuan heng re theina tam tak hi bo thenga tin engeng professional tax mai ni lowin income tax te hi kan lo azir hian basic azir te hian nangkina chuan la pek thei seng chuan tunai heng an ram ala hausang ala nuam zo kang sarkarin paisa nei lo chuan kan buai vek ko shan te pon buai tho mi mal sum dong pon buai lu tu kan sum leng vel om lo chuan sum dong an buai boka heng kong sira thil zul hawkers kan ti thangin an buai vek ani paisa leng vel om lo sarkar na thokin hlon lak lo ngat chuan chu poi mo em ma chu wang chuan heng kan paisa ron lu ta hi engen yang hey socialist hoinan lo dream de wang chia sarkara hian atam thayang ber state a hian lut se chu engti kan han soyang rul khai zokin theya hian man theini seng chuan re theina hi le har sanate ramina kan mamo kong chhelu tuk tam zok te chu bo thei mai theini central atanga sum soi chuangai tam tak te hi chu om ve te meu maya kong chung changa te le thil development chang amaro state hin house support maila kan state hin paisa nei pot se sum chalai tu ten kan rama kan sarkar ho tu ten adik takin mang bokse ei ruk na hi om tam lo bokse om lo se chu ka du ma se om abo don chung lo ei ruk na tak hi chu om tam lo se mimalina mishing kan mizo puiten minol puina kan chantur miret heiten an chantur te kung aman tur te leilai na tur te tiang hi tu mani mi malakaw na lu to lo se mi mal lir thei leinan te phone leinan te ram leinan te fa te phaya da nan te hian man ni to lo se la dan dik takin dan dik tak te kan ti dik tak man chu ni serang kan ram hi duam takin ala siam thei ani ti hi chiang ani population la tham lo wa state budget te tam viau to boxia chuwang chuan dik dewa paisa man chuan kan ram hi khita avor thei karing ani amaro chu ram din na ni chuang lo wa engma thar chua kan neya kan rama hausak ve ngai ni thil kan thon chuan hem ve te ngai thil kan produce ve ngai ni hausa tak tak tur chuan chu ero chu engting ani kalphung thar sarkar hian enge langai tu do ni industry lama kan tran nge chungai sarkar na thokte hlo tanga tax la ringot te kha chuan ya thil tam tak chu ti thei meu te mewang private firm atang te le heng sang atang ya tax la khom kha chu chuan la khom tai lang chuan thil tam tak chu ti theng education a free theyanga health te po free lo chawin ang tin mo healthcare scheme thalu tuk te po siam thei mai thei mar chu kha ringot khani thei bik lo ani engmar ramina kan thar chua kan hausak puina tur engmai kan zon chuangai suggest tur kan ei mai lo ke chuan ria chu te po chu kan sarkar ho tu te thu ni se advice tu kan nei tha mi thiam an tama tuna ya ma kan sona tur chu ron langai tur ringila
tuna tak hi chuan tun din hunai chuan tun second a hi chuan traffic jam ti bo thei hi om se ka ti khop mai ama ro chu traffic jam he khopui a chep sia ka in no kho ma khopui chung alir thei pung chak sia lang thei khopa solve dan chu tun din hua chuan a om big chi lo mai thei ni solution traber chu hei two wheeler te tlan phal lo top mai se ma se chu tiang chu thleng om si lova office ban lai hun vel chuan tang zia ma se hei shom thamani lo hi bong ko na tanga school bi kon kal tur kan nia han tan tak tak kan la nei chuang lova chuan shom tham chu la ni lo ni Christmas lai ang khan ni reng lova kong chai ro ai thazok ruam man ro chu la siam thei ngai don ani ka bike chung chang hi min zo le thina eng sang e mileage ti vel hi ka chu thiam lo thun pop zel mai a som hi panga tanga som thum borvel hi ni ka ring keima kan chut chuan ama ro chu chumi pha lo chan te pon yang som pariat som hi vel te pon ni mai thei ni ka man dan zin hei tu na po second gear veling ka theya touch control chungin tianga second le first vela ti de chuan a he lo thei lo aro chu he tak chu ni lo motor lai chuan a he lo dai zo ti kha kan soi tel du ani ka bai ka hian problem lian lutuk pakhat chu kan ei soyang chu headlight eng lo hi ni zana chu na man tla lo lukan ye lung le tangin zana ka ron theya tlan hlei thei reng lo ani ei khopui chung te chu eng ter tura light dang atama khoka rangat phei chuan ti lui hlei thei lo tlan chak thei lo shim hei video te pahina lang mai theya thim khup mai ni hei hi ka soi sel du chu ni light vua bel nge ngai ha ya po dai la a chun dar tok lo a chun eng tok lo ni hei hei tiang vel hi ni a thim khup mai ni du thu sam lo em a light ta tak hi chu a headlight chu moi a farin eng a en chu nu ma se eng lo ani hei ba hi chu soi sel na kan ei lo a khala nu ma ha dama lung lei thleng ha mi loin ka khal thei let le zaka so po dam aya bike so dam hi kala khal ngai lo shim nem lut tuk tlan chakna ne ro cha sudu dewa ti ni maya aba ka chuan thatakani headlight hi kan upgrade ang min suggest du te nei ni chong comment section lama ha min lo suggest ru eng light nge thang lok bur ka du lova asira khoya moni hian eng do te ni thei sela o aman ato dewa ni pon min suggest chin shim ulama mo ni chuan in khol dan te po kan ngai tuang tuna hen ti hot lang chi pa kan oma kan fapa tezo kan lam do na ti zong kha video chu ni sela min lo thir sawan kan lo ma nakina tho thian ten an rem ti ni chu engzang e charity kan tho khom thin engzang e kan pui thin engzang e mo triumph mizoram tel tur he membership fee lo ngai le ti te po kha kan la soi tur ngai la tu na chung kala soi don lo wa chan chu keima thu a thil zong hi soi vek chi ni big lo wa yakina rem chuan kan pui dan te kan phalak tum na zong project lian deuh hemi midang te khai chuna ta hing kan nei a chung te po chu a aya chiang zokin thian ten soirem an ti chuang kan la soi don ya ni phot ule video mi lo en sak zel ula in thian te po lo shil dar ve zel don ya